pol ku thlani kwa zirtop ni kan lo thleng le ta January ni kwa sang ni la somni paruk ania best collection mizo channel clear tu ngai thlatu zongjong te chi bai kan han buk le cheu ani o khovel tuk vera kan dak le dona international news politics le tunai boruak te kan han hol ko le dona atop lama khan kan veizong kan ngai dan te kan tar lang vele vek don nia comment section lam akhano o hei Venezuela boruak kan thria soitam ngai lovin ngong eng monei chhome ka Iran lama protest lian tham tak mai an protest hi tuna hian a thalo zong in a kal chhomek ti ila arova tel ni te pon soila dikome Donald Trump a vauna lian tak kara Trump hen ron beithut thei ti hre in Iran lam hroi tu te po hi anin ring chuti lai chuan economy tla chebok nen protester te vung chhomek nen an buai khop mai chuti line Syria lama hianin indona tual chung indona hathleng le mek SDF force ti te chutiang chuan malang na lian tak kalpuin khopui then ka tan thunun ti te ania mi engem mozat hliam thi hanum chho to bokani tiangvel chu khovel buaina ani Russia Ukraine in dona lampon la buai mep khop mai Israel lamin Gaza be puithlang na thara kalpui bok chu tiangvel te chu ani ole US a chuan immigration officer in meiche pakhat akapa hei hian US politics ati vung meka buaina lian tak chuak the mai ani hei hi US news lian ber pakhat tun lai chu ani mekani hemi mang hian video bulhan tran teang immigration in meichia ka chungchanga khan immigration officer hi Donald Trump hen ron thlopa nungchang thalo tak mai khanu khana puwa chutiang chuan a beile zo kan ti in Trump khan ron chana ai santi immigration and custom enforcement officer chuan in kumsom thum pasari mi Rini Nicole Goody aka awang khan United States pumpuya tuna hian protest le hemi dulo na hilan tir chhome kani Minneapolis immigration and custom enforcement ICE officer ina meichia kumsom thum pasari mi aka hlum matranga darkar claim te aliam tin US President Donald Trump chuan thu thar the dar tu te hrila he meichia hian officer hi abena sanin asoi chuteng din hmona chuanin silai ka chu pom thei ni amti Trump chu zo ani The New York Times chuan anung changara phlak le tin Donald Trump thu soi ran tar langa President hian thil thlen dan video footage sati chuaka amai ro chu hetiang thil thleng hi thil tha ani lo ti in Trump chuan a soi thung he thil thleng hi tharum thona ani thu soin chu thil te nom takani tuna kumsom thum pasari mi Rini Nicole Goodika lumani wang hian United States pumpu hemi dulo na thom halian chhovia me Donald Trump administration in khopui lena immigration enforcement movement kalpui tharber ani Vice President JD Vance chuan officer hieron tran boka US Vice President JD Vance chuan Rini Nicole McLean Good chu federal officer pakhata beya mani in Vietnam silai akap tani tin arun chan ve bokani Homeland Security Secretary Christy Noem chuanin Good hian nilengin officer te chu ati boya chhei boya tiang chuan be ni in anron puang ve bokani o thudanga kalila hei tunlai chu Iran lam an buai mep khop maya kan hriat tong le kan puan ta kang khanin economy a an tlak chet chhozel awanga mi puilung oilo ten nor an huai hota protest an huai hota boruak apun lun chhozela tuna phei chuanin clerical ruler te Iran Islamic sakhwa manga Iran thunun tu te le kai hroi tu chutiang te sarkar na kalpui tu te chunga hian mi pui thinrim na hi ein son chhomek ni te pona langa an buena hi punlun chhotuna hian somli panga an thikai ta ania soi ani Iran protest chungchanga khovel mi puin an ngei ven chan pakhat chu Donald Trump in rol thut thei ti chungchang hi ani Trump le administration de chon Iran mi pui an thlop thu khan puanga chutiang chuanin mi pui an thi chhozela nei chuanin Trump chuan kain rol dona ti chungchang kha khovel mi pui ngei ven chan pakhat ni na langa Teran boru ka that chholo zelo wang hian a chet chhozelo wang hian rampu ma internet te po ti to pani thizat somli panga an kai ta Iran a hian January ni riat khan national wide internet blackout kalpuyane rampum huwa pen internet ti top leilo kania Teran pona tuna Teran lalfapa Crown Prince Reza Pahlavian mipui norhoi hotte athlopa wangin buena thara chuak le mek ne soyani hei hiram chung economy tlak chiat lai mek a thil thleng alo ni bok nen hei hian Teran buena chu ati thuan hi ta hani
right group te chuan thu nei tu ten be puyan thlak awangin thi an pung zel ni an soya Iran security force te chuan norhwe hot tu te kap hluma right groups te chuan an puwa tun thlengin mi somli panga an thi ta midang sang ni zan ni somruk man an ni to ni in human rights agency te chuan an soi kongpui block an internet ti to pani boka US President Donald Trump chuan in January ni riat khan Iran thu nei tu ten norhwe hot tu te an mana an thata chutianga rong taka an che chhun zom zel ani chuanin ma alak tur thu a soi non le Washington chuan na takin ma an lak tur thu an soya Ayatollah Ali Khamenei kai hruai sarkar Iran hi kumrei taka tangkhan US hian hrek na mangin alo nor to a economic crisis tuna hian an tok mek ani June thla a Israel ne na indona an kalpui hnuwa tuna hian Iran mipui te chuanin an hruai tu te an clerical ruler te laka dulo na lian tak an lan tir le mek Iran mipui an dikna chanvo hum hal tu te bula kan ding ti in US Vice President JD Vance chuan a soi ve bok White House a press person te hne la thu a soina US Vice President Vance chuan US chu Iran mipui te bula kan ding Iran mipui te kan thlop ani ati Israel in Iran nuclear mun te be atumani chuan US atel don MT zona changin US Vice President chuan remna zonga norhoi hota piang te chu United States in a thlop don ti soya Iran in a nuclear program chungchanga United States ne na in biak na nei adu chuan chu thutluk na fing takani ang ti in a chang thung remna dule amonam zonga kongzo tu te po zalen takin chutiang protest a chuan an tel thei dikna chanvo wan nei sung ho bula chuan kan ding tlatani Iran sarkar hian har satna tam takan na United States President na soyangin until ti hi mipuite chunga rong taka an chet na hingun takin kan en rengani nuclear program chungchanga po US le Israel chuan malak an ngai thu tarlanani kan hretang khan US le Israel khan Iran nuclear chungchanga khan Iran khan nuclear al thuma siam maidona an ngai wang khan an nuclear facility te an bei ani kha Indona Israel nan kan ni sompani borvel jet Iran khan an kalpui mana khami chung khan in ral thuam tam tak mangin anin chang ton man hani ka tuna hian US B2 bomber ten Iran le nuai nuclear siam na mun kha bomba sela Iran hian nuclear ala kalpui reng tho nei tumin ma ala reng tho ti hi hriatani chumi changlet le tur chuan Iran chu beile US le Israel hian an du ni in alanga chumi kalpui tur chuan Iran mipui te thlawang ho chuan lama siamin man le thut thei ti hi tuna thil thlen mek dan chu ani tani kan hria tangin Iran rama khan in December ni somne le pare ta tangin an ram economy atlak chiat mek awang le an sum le pai din hmun an hiam em awangin sarkar lakalung oino lan tirna December ni somni pare khan protest an hoi hot tran ani kha Iran ko thlera December ni somni pare ta an nor hoi hot tran ani a poisa hlutna tlaniam chhomek le thil man sang inflation awm chhozel wang ani ber mai ni sompani chung jat chu an rampu manor hoi hot thikal puyani ta hei hi in rel bolna diklo wang le khotlangram te hrek na awanga thilman sang economy tlan yam inangong chetak ani chhomek wang ania chu an ram hruai tu te diklo wang ani bok ti chu mi puitam tak ngai dan ania hei hi protester te pun khom na chan ani Iran thu nei tu te chuan Iran mi ten sum le pailam har satna an to chuan poma an ram economy a thalo ti chuan poma maseram dang chakna nen inzomna engma aneilo chutiang chuan ram dang norna wangemo chutianga pressure an siamna awanga an ram economy tlaniama ni lo ti chu Iran hruai tu te thu soidan ani thung Iran top judge chuan Min Khan protester te hriata thu soya Islamic Republic chhetna tura mel ma te lo tho pui tu le lo tran pui tu te chunga ngil nei na lan tir ani don lo ati heti lai hian US Treasury an ho tu besen chuan Iran chuan hun lo tak ama chhon mek ni na soya Iran economy inflation sang tak le har sat na dang tok le thei an ni thu soin achan pakha chu US hrek na awang ani ti in US Treasury Secretary Scott Bessent chuan Min Khan a soya hei hi Tehran economy tlak chiat lai mek le mi puiten nor an hoi hot lai borok so san mek la ya asoi ani Iran economy chu tuna hian tla cheder thei din huna ading ni in Bessent chuan Economic Club of Minnesota asoi President Donald Trump an Tehran nor hoi hot tu te laka puira phlak tak khoi lo tura Iran hruai tu te awong mek la ya he thil hi asoi ani bo
bok he hun hi a hlo om hle ni Norway ho tu te hi Iran tan chuan tun hun hi hun hlo om tak hun boi thlak takan inflation sang zel tur hi ala om ni in a soi bok ani Iran president chuan Norway hota zual zel kara atmos restrain nei aphut Iran president Masud Pezeshkian chuan in Norway hot chungchanga in sum tur le chutiang in sum theina lantir ram turin mipuite angena tharum thona emo innor luina emo chutiang reng pumpel chuangai ni na soi ve thung heti lai han German foreign minister Johann Wadepool chuanin Norway hotel ka tharum thona man chodem thuwa soya tuna chon Iran rampuma Norway hotia trai dar towa USA human rights activist news agency in nan tarlan danin Iran province somthum pakhata mun jathum somli pariata rali hin nei ani to thu tarlan ani nichina kan soita kang khan tuna hian mi somli panga vel thi anga record ani ta a Norway NGO Iran human rights chuan finfia to thi te hi somli panga ni to ni nan soya security force 10 protester te an nor lui wang ni in an soi tuna thi to somli panga zinga hian mi pariat chu nau pang kum tling lo anni Norway NGO in an tarlan danin January ni sari kha Iran protest neilaya nira plak berni in an soya khamini khan mi som pathum man thi ti finfia ani thuan soi mi sang ni chong man ani to IHR director Mohammed Amiri Mogadam chuanin evidence a chuanin beipui thlakna huam chin chu ni tin tharum thona manga ti zual zelani ni na soya director chuanin mi jatel tuna hian hliamanom to a mi sang ni chuang man an ni to ni na soi security force te chuan Norway hotte silai mangin an tong ni in right groups then khat chuan an tar langa chutiang thila thlen mek ka fang chuan Iran rama hian Islamic Republic state pumpuya hian internet blackout kalpuya ni internet ti to pania economic niam tak economic an tlak chet mek la hetiang Norway hot mek ani la hian internet ti to phian enge ngonga nei don ti chu mitam tak hriat du tun thlengin mi somli panga an thi tareng maya sang hile jani somruk chuang man an ni to boka voin lampo khan Iran khopui teran le mun then khata chuan sarkar dodalna kong zo hoi khotan ni le a Iran sarkar chuan rampuma internet ti topin telephone line te po ati to boka hei hi Norway hot apun lun zelo na an malak na chikhat ni in alang Iran nuclear program na inzom shrek na siamte Israel le United States shrek na siamte US le Israel chuan an thli thlai mek ni na langa Israel ne na ni som pani chung in dona akal hnuwa hian Iran le Israel US in inkar borok hi a thalo vio maya US in bitum manga Iran hun ma an bom nu khan Iran chuanin Middle East US base lian ber aludain base kha missile mangin an kap ve nge ni kha chutiang chuan Iran po hian a changlet ve ngal tral mai tuna hian Trump hian Iran laka hian eng malak na nge kalpuya tum ti hi khovel mi pui zona ani na taka chuan Venezuela kha ruihlo US tol rutu do anga khovel hriata a in pho chua lai khan anin taka chuan oil wangin Venezuela kha Trump hena beiti ania chutiang bok chuan Iran hi nuclear chungchanga han chut le bur hi an du mek lai thil thlengania chutiang lai chuan Iran mi pui thlopna chuan lama mangin nuclear hi an main agenda ni si in Iran hi US le Israel hian an beile thut thei ti hi tuna chanchin media tam taktena an puan choi chu ani tamek bok chuti lai chuan Iran economy hi alotla niam vio la taka US dollar khat le real maktadoi khat point pali vel zet tuna hena in hen nia soyani inflation na sang zela thilman na sanga Iran mitam taktan chuanin basic goods ang chi nitin mamo bulpui angte nei thailo tam takanom to nia soi ani ei ruk na inrel bolna diklo hian buaina tun ma tang khan thuk takina in rol to nia soi ani boka sarkar kalphung dik tok lo le fel tok lo wangin mitam tak chu han lo lung oi to lo bok tun ma tangin lung oi to lo sana mi pui hian an naya tuna nor an hoi hotna po hian chu an thin rim ti so sang bel tu ni te pon alang ani kan hre tangin tun haya Iran chungchanga media ten an puan du ber pakhat chu Donald Trump atong kham kha hania Iran sarkar hian protester te amonom songa ador lawania mi pui an thi chhozela ni chuan Iran mi pui chan chuak turin ke ka pen don ti khan Trump khan thu a soi ani kha eng takin nge ke pen dan tur phei chu chip chera soi hani lova Iran official te chuan vo khan na hi Trump vo khan hi an chang let Iran judiciary chief Gholam Hossein Mosenji chuan Iran melma
puitu apiang chu na taka hrem an ni ang zo an ni lawang ati tuna Iran ram chunga nor huai hotte ramdang in an thopui emo ramdang in rolna engchi ma hi kan thlop lo ani tuna hian Israel United States chu kan ram ti cheturin an man hlel lea tuna hian Iran protester te Irana nor huai hottu te mong an hiat mek ani chu wangin hei hi miram chunga in rolna lian takani chutiang malak na chu Iran chuan ado dal don heng ho tho puitu Iran ram chunga omte kan lip sevek don ani Iran a chiat theina na mel ma chetna lo tho puitu le lo puitu no mani chuan ngai daman ni don lo tin Iran chuan thu chua asiam ani Iran sipai ho tu Major General Amir Hatami chuan Washington tan vo khanna lian taka chak chuak Islamic Republic chuan Iran nam laka Iran ram laka hetiang malak na akal pui hi ain ngai tu chian angai chutianga chunjom zelani chuan chanlet na beilet na tel lavin kanom tir don lovani kanen liam mai don lovani ati Supreme Leader Ayatollah Ali Khamenei chuan thu cha khong taka siam boka boina siam tu te chu anom na tur taka dan ngai ni da turani ti khana puanga ka khan protester te hati thin rim thar bokani chu omje bera chuanin boina siam tu te chu man emo hremna na tak pek tur tiang deu ani ome Iran rama economic din mun acha chho zela Iran Chimlam province ate Ilham Kermanshah Lorestan te Hamedan ate po tuna hian boina lian tak athleng chho to ama a protest ina an tuam lo kha tuna hian an tuam chho le to nia soyani Kurdish le Iranian right groups hengsho te chuan hemi chungchang hi soin Iran rampum protest hian atuam to ni nan soi Iran economy chiat chho zela wangin Iran ram chunga investor ramdang investor te chu anpon thuatelin Iran atangin an puchuak jut zel boka Iran mi le sa ngei te poin an ram beng atangin an poisa an la chuak na sa mundanga chutiang chuanin ramdang benga te dalu tumin man lana sa ti te media trend khatten an puang boka sum din mun a chet chho zela wangin mitam tak chuan sum an la chuaka in ram le asset angchi lain chuntiang chuanin an sum pei punan tum nia soi ani boka tiang chuan inflation sang tak ai sang le zoliran hian a ma chun chhodon ni te pon alangta ani Venezuela US pai te chet nu khan Nicolas Maduro le anu puyan man nu khan Iran chungchanga hian khovel mita fule trana Donald Trump ina Iran mi puite chanchuak turin ke ka pe nanga ti kha engang takin nge a chet don ti soi ni lo ma se force atir dona niang ti chu rindan ber ani Operation Midnight Hammer ti kha June thla khan Iran laka khan US khan local pui to B2 bomber 10 Iran le hnoi mun ma kha GBU-57 massive ordnance penetrator MOP mang khan lo phin dar to ni kha kha Operation Midnight Hammer kha chunjom le episode dang tuna hian omle dona niang ti chu ngaidan lian tak ani tamek ani tuna buena chuak mek le anram har satna to mek hi Iran roi tu te hian anching fel thei do nam ti hi khovel ngai chan le thir mek ani ve hrim bok thil chiang tak chu nor hoi hotte hian Iran ram har satna lian tak chuan phaulanga Tehran chunga Washington ina a chan le dan tur hian kumtam tak chung Iran kalphung tur hi angong thei don bok ani Trump administration hian sarkar thak dang lam na Iran sarkar hi thak danglam atum le don emti te Venezuela ang bok hian ma ala le don emti te chu mitam tak hriat cha kani tun ma tang Iran hi sanction mangin US hian lo hrek to maximum pressure sanction mangte economic sanction lian berber mangten chuteng chuan June thla a B2 manga arun chungchanga te khatiang khan Iran sarkar chunga hian US hi achena thei viau mai ania tun ma tangin Trump sarkar ma sa po khan Irana IRGC commander Qasem Soleimani te drone mangin nan tha tira chutiang rang chuanin boina lian tak kha Iran nen hian lo nei to thina chu tun hun hi atop kharna huna tan US hian amang don emti te chu mi pui hriat chak ani anram economy luk chiat lai mek le buina len takan to lai hian US hian he sarkar hi nam thluk lo tum donem chutiang te chu thil thleng thei ania kan ma huna hian enge Iran chungchanga hian US hian eng malak na nge kalpui don ti khovel mi puin an ngai chang ani ber mai keni pon he channel kaltlang hian kan puang zel tura ngai la lo ngai chang zel don nia